Zan inhipkhawm leh tu Lalpa fakin awm se. Amen. Kan chin tha Johana bung 21 chang 18 chang 19 a ding. Johana bung 21 chang 18 chang 19. Tih tak meuhin, tih tak meuhin ka hrilh a che. I naupang lai khan i tai a infeng a, i duhna apiang a i kal thin a. Nimahsela, i upat hunah i kut te i phar ang a, midangin an hrilh sak ang che a, i duh lohna lamah an kai ang che, a ti a. Chung thu chu engtizia thin nge Pathian chawimawi ang tih hriatsir nan a sawi a ni. Tin, chu chu a sawi zawhin a hnenah, Mi zui rawh, a ti ta a. Lalpana thu kan chhiat te kan za tan tarin mal min sawm sak ṭeuh se. Amen. Sermon vawi hnih a ni a. Zunga zaninah kan thupui atan i duh lohna lamah in kai che. Lalisua tel hnenah a sawi hi thian rit sanin zaninah sawi kan tum dawn a ni. Hei tel chin hmingin camping hmabak te kan nei a, hlimawm hle mai a. Pathian thu tak fate harh tawh nun ka chik a, sermon na apiang thar an awm a. Zirna sual bul atang a tawp thleng a Kristian nun a zir zik tluak ka piang thar kan awm bawk a. Chu chu an nun hi ka chik ru thin a. Sermon na ah piang thar, sermon ngaihthlak a lo piang thar kha van nun chuan nei tho va mahse. Sual bul atanga a zik tluak a zirtute nun erawh hi chu an pha ngai lovin ka hre tlat thin a ni. Chuvangin Pathian thu hi i sap thufing pakhat chuan tlem te hriat chu hlauhawm a ni, a ti a. Pathian thu kan tuipui em em a, thutak kan tan em em rual hian A sawi dan kan thiam te pawh hi a pawimawh tlat a ni. A sawi kan thiam miah si loh hi chuan kan han sawi ho dawn anga tih ngaihna a awm lo nghal a, mamawh kan nei tih a lang reng a ni. Chuvangin zirna lamah hian ka ngaithla tam tawh ti mai lovin i thahnem ngai ila. Chanchin tha chu len ang hian ka teh thung thin a, len pawh hi hnuk a nei a ni. A hnuk atanga kan man chuan a hnuk atanga kan khai chuan a fel thlap mai a. A hnuk atang ni lova kan man chuan hna hmeichhe pawn pen pen thiam lo ang mai, a inchen lo nuai mai a ni. Chanchin tha hian hnuk a nei a, a hnuk man thu hi a pawimawh em em mai a ni. A tui ve mai mai thei a, amaherawh chu a chhungril kan luhchilh hunah kan thungaihthlak te hi kan hlimpui ang a, kan hlimpui mai ni lovin a man tam zia kan hre dawn a ni. Chuvangin i hmabak hlimawm tak kan neih hi tawngtaina nge? Mahni leh Pathian inkara kal thei lo te pawhin tawngtaina in, kal tawh leh kem tawh te pawhin thahnem ngaihna in leh pen ho ila tih kha zanin a tum angin kan sawi duh a ni. Le, i duh lohna lamah an kai ang che. A Kristian nun hle in ka hria he thu hi. Marka bung 11 tang bul atangin kan sawi thla ang a, zaninah kan chhiar lo na a, kan thupui i a fiah theih nan Lal Isua chawimawiin a awm dawn a. Khawvelah a hun tawp a hnai tawh a, Jerusalem lam panin a kal a. Tichuan, khaw pakhat, khaw pahnih, Bethphage leh Bethany tiang an thleng a, Lal Isua'n a zirtirte hnenah thusawi a nei a ni. Eng thu nge a sawi? Va kal ula, in hmazawn khuaah sawn. Savengtung no thlun in va hmu ang a, chu chu phelh ula rawn kai rawh u, han kai rawh u. Mi nena tinge kha kha an phelh, in phelh an tih cho chuan Lalpan a duh a ni. Hetah hian a rawn dah leh thuai ang ti ang che u, a ti a. He thu hian min zirtir a ril hle in ka hria. Jerusalem ah Lal anga luh dawn kha Lal Isua'n luhpui tur a mamawh tlat mai a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Jerusalem ah luh dawn khan luhpui tur a mamawh. Vawiinah hian Thlarau Thianghlimin khawvel min la tuam a, rawngbawlna zalen tak min la hawn sak a, ngaihthlak theihna hun tha te min la pe a, puan theihna hun zalen tak te min pe a. Jerusalem-ah Lal Isua luh dawn khan luhpui tur mamawh a nei angin Thlarau Thianghlim hian khawvel hi a luah reng dawn lo va, A luah leh khawvel a chen chhung hian a lak chhoh leh tur a kalpui tur hi a mamawh tlat a ni. Pathian min fak em rawh se. Enge a mamawh kan tih chuan Savengtung no thlun in va hmu mai ang. Luhpui tur a mamawh hi ka ngaihtuah thin. Isua hun lai chuan Savengtung a ni a, keini hunah chuan Savengtung thar an mamawh a ni lo va. U leh nau nang leh kei hi vawinia hian van luhpui tur hi kan mamawh ve a ni. Chhandamna chang turin luhpui tur kan mamawh a ni. Piantharna chang turin luhpui tur kan mamawh a ni. Nun neitu, i nun hi engtikah nge i hman dawn le? Piangthar lo i sawm te, nun nei lo i sawm te, i tawngtai te, i thil pek te, bozawnna atana i neih i lei puak te kha Lal Isua lawm zawng a lo ni tlat mai a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Isua'n luhpui tur a mamawh. Nang leh kei pawh hi indah tha mai lo ila, tu tu te emaw kan vei a che hruai lut ila, kalpui ila, Pathian nen hruai khen a hruai khen theitu chu kan ni lo na mahse a hmanrua chu kan ni tlat mai. Isua'n Savengtum no thlun in va kher ang a, heta in rawn kai ang a ti a, tute nge a tirh? A zirtirte zinga mi pahnih a tir a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Vantir tawkte khawvelah bo chhan dam turin an lo kal tawh lo vang. Lal Isua ngei pawh hi a taksa ngei hi keini Zentelte tan a lo kal tawh dawn lo. Kan rin loh deuh deuh hi Lalpan a rawn hmang dawn a ni. Vantir koh a rawn tir tawh lo vang. Vantir koh aiawh in tir a nei. Lal Isuan a zirtirte zinga mi pahnih a tir ta a, a mamawh an va la dawn a nih chu. A sawi tu pu leh a puang tu pu leh a thil tu pu chauh hi kan ni lo va, nangmah ngei pawh kha i pawimawh a. I tawngtaina te pawimawh a, a tu apiang te Pathian tana kan inleih buakna te lo pawimawh ta a. Lal Isua'n mamawh a nei tlat Jerusalem a luh dawn khan, Nang leh kei nun nei tawhtu hi Pathian mamawh kan hria em? Lalpan kan en hi nge mamawh? Ka tawngtai nge mamawh? Sum leh pai nge mamawh? A nih loh leh a a thaseng zawngin nge min mamawh? Lalpan thlarau pawh a man a man hun a, Pathian kohna chang ve miah lo hi ringtu van duai kan ni tlat hian. Pathian chetna hmun a che ve lo ringtu hi kan khawngaihthlak ang tlat. Lalpa a chetna hmun a lo che ve lo ringtu hian kan van a hruai a ni. Lalpa chetna hmun apianga ringtu chu a naupai a che a, Lalpa aw hi hre thin a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Isua'n mamawh a neih hi i hria a ni. A mamawh chu saven tum lo, va la lo a ti mai lo, a chhun va phelh lo a ti. Pathian chu fakin awm rawh se. Phel a ngai nih chu. Drugs te ti ho te, zu in ho te, khawvel nawmsit bawl ho te, Pathian lam reng reng ngaihsak lo te saw an sual an sual kan ti a, anmahni phungtu leh anmahni phuartu a tha em mai a. Sabeng tum lo kha va lak mai thei lo, a chhun phel a ngai tlat mai. Drugs addict, zu in kan ti khawvel rih theih thil ching ho hian anmahni thungtu hi a tha em mai an chhuak thei bik lo a ni. Anmahni an inphelh thei lo, kalsan an dawh, thihsan an chak, mahse engatinge an tlansan thei lo kan tih chuan sabeng tum lo khan phuartu a nei tlat angin phuartu an nei tlat a ni. Chumi phelhtu leh Pathianin nang leh kei hi min ko e. Lalpa fakin awm rawh se. Phel a ngai a nih chu. Hei hi a zirtirte khan an va phelh chu kan ti tak na a, Lal Isua thu pek hi an phelh a ni. Pathian min fakin awm rawh se. Thlarau bo man pawh hi e. Kan ta lo ni reng reng lo, min tir tu pa ta lo ni a. Mosia pawh khan Aigupta mite va hruai chhuak turin a va kal a, Pathian tir a ni. Mahse, a duh hunah a hruai chhuak thei lo va. Lalpan tir chiang hle mahse a duh hunah hruai chhuak thei lo. Bomanna leh rawngbawlna hi Lalpa thil tih chu ni ngei a, amah Pathian tel lo chuan tu thlarau bo mai kan lo man pha lo va. Isua tir hi a lo ngai tlat mai. Zirtir pahniha tirte kha Petera leh Johana an nih ka ring a, Bible-ah chuan a awm lem lo va, a inziak chiah lo va. Isua hnung zui hi kawng lehlamah chuan a hau viau ka ring. Va dil sa pawh awm lo lehkha a ziak a, hei hi keng ro tih pawh awm lo. In saveng tum lo chhun kha va la ula han kai ro ti tawp mai. A ti leh pek ta, he pa hian tih ka ring deuh vek a ni. An va kal a, Lal Isua thuangin Saventum no chhun chu an va hmu ngei mai a. Isua hnen thleng tur chuan phel a ngai a, a phuar chuan va phelh ta a, tichuan a lo hmututen engatinge kha kha in phelh an ti a, Lalpan a duh a ni. Hetah hian a rawn dah leh mai a. Pathian chu fakin awm rawh se. Lalpan a duh a ni, hetah hian a rawn dah leh mai ang ti ang che u. Isua thupek ang chiahin an sawi a, hei hi ka duh hle a ni. Pathianin min tirh ang zelin Pathian thu hi sawi ila Pathian hi a che mai ang. Lalpan sawi tura ti ang zel hian puang mai ila a thu hi amah a chan a. Isua thusawi ang chiahin an va sawi a tih Bible kha en a. Tichuan, Savengtum chu an a an phelh ta a, tichuan Isua hnenah an rawn hruai ta. A Savengtum kha amahin Isua hnen a pan lo va, huar phelh saktu leh huar phelh saktu leh hruaitu a nei a ni. Ramsa, rannung a ni na a, kan chanchin a lo ni tlat mai. Hmun takin i ngaihtuah ang. Kan unau tam tak te chanchin tha mamawh lutuk. Mahse, mamawh tih inhre miah lo. Khawvel par mawina in a awm thei. Zu leh drugs ina a nasa tak mai a phuar te hnenah anmahniin an chhuak thei lo a nun neitu nang leh kei hi a phelhtu atan Lalpan min tir tlat mai. Mahni hna hriat hi a pawimawh mang e. Khawvel mi chuan khawvel hna thawk rawh se. Ringtu chuan kan hna kan thawk ngai. Pathian chu fakin awm rawh se. Paula na thlawnin ka tan palh ang e tia a dam chhung kum kha ui em em a thlawn loh, a thlawn a tlan loh kha a a a thlawn a tlan kha hlau lutuk a, a hun leh kum kha uluk takin a hmang angin Ringtu chuan Pathian hna i thawk ang khat. Engtikah nge thaw i tum le? Chanchin tha leh Pathian hna hi nakumah i ti em ni? Kuminah pawh i thawh loh chuan nak pawh lo kum teh reng sela i thawk chuang dawn lo. Chuvangin vawiina kan hun hi keimahni tan zel kan hmang a, hun lo la awm tur hi Pathian tan kan te kan khek fo a. Kan case a hi a rawn thleng a, kan tan kan hmang leh tho tho a. Engtikah nge Pathian tan kan thawh ve tawh ang? Chuvangin mahni hna hriat hi va han pawimawh em? Lehkhaben tum chu an rawn kai ta a Isua hnenah. Lal Isua hnena thlen hma chuan Sabbath tum dang aiin a ropui hran miah lo. Sabbath tum hi ran luhlul ber pawl an ti a, an rawn kai Lal Isua hnenah. Isua hnena lo thlen veleh a chuang dawn chen piah a Sabbath tum chungah chuan puan ten phah ta. Pathian min fakin awm rawh se. Lalpan thlarau mawi zawnnaah hian Unau te u kan enge lo tel ve ang le? Saveng tung chungah khan puan an phah a. Lal Isua a chuang ta a. A chunga Isua chuan hma kha chuan saveng tung no dang a saveng tung dang aiin a ropui hran lo. Mahse a chunga Lal Isua chuan ve leh kha saveng tung kha chawimawiin a lo awm ta a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Isua hi min chuangtu a nih avang pawimawh e. A chunga Isua chuan vel e. Miten an neih an ui lo va, an puan te an phah a, sawl te an sat a, a kalna tur kawngah khan an phah ta a. Engvangin nge an phah? Tu vangin nge? Lal Isua vangin tu nge a raktu, savengtu? Pathian mi vawiin awm rawh se. Tu vangin nge an phah? Lal Isua vangin. Tu nge raptu savengtung ka rin danin an puan an phang a, savengtungin a han rap chiah mai kha a kal fel ta zel si a, kei ka puan a rap tawh an tih ka ring lo. An la an a, e rap leh rawh sen chianga a hma lam an lo phah zel ka ring a ni. Ka tawngtai tawh tih a awm thei lo. Kem tan ka sen tam tawh tih awm thei lo. Ka inpe tam tawh tih awm thei lo. Lalpa hna chu pe tam leh thawk tam apiang ten a hlawk zia hi an hria a ni. Pathian mi vawiin awm lo se. A chungah Lal Isua chuan meuh chuan an puan chen phah ta a, kha saveng tum kha mak teh. Tuma la chuan ngai lo a ni a, Lal Isua chuan ve leh a ngawi hle hle mai. Pathian fakin awm rawh se. Ringtu chu sakawr ang kan ni a, phur kan neih a ngai a ni. Phur nei lo Kristian chu kan thaw veng lutuk a. Sakawr pawh phur a neih loh chuan kawngkam a hnim nghet a pet a buaithlak a ni. Phur a nei rik pawh leh A dangah peng thei lo va, chu mai ni lo, a pu in sakawr chu a chhawr rim pauh leh a pu in a duat thin a ni. Ringtu pawh hi e, phurrit kan neih ve leh Pathian hian ringtu hi a duat a, Sabentum pawh kha a chungah Lal Isua chuang a, Isua duhna hmun kha a kalpui ta a. A hel tih a awm lo, a duh lo tih a awm lo. Lal Isua chunga chuan veleh Isua duhna hmun kha a kalpui ta a ni. Kha Sabentum khan khami kawng a zawh kha mah duh chhan a ni lo va. Zirtirte la chhunpui an phel a Isua nen an rawn hruai a, a duh lohna lamah an kai a, a duh lohna lamah an i chawimawi a lo ni tlat ni. Pathian mi vawi mawm rawh se. Ringtu pawh hi kan duhna kawngah chawimawina a awm ngai lo. Kan duh lohna kawngah hian i Lalpa hian chawimawina a lo dah tlat. A van pawimawh tehlul ve. Mahni chhan kawng te hi chu e Lalpa ropui thei tak tak lo. Kan chhan lo kawng, kan chak lo kawngah hian a ni Lalpa'n ropuina a lo dah tlat. Chu kawng chu nang leh kei hi kan kawng tur a lo ni a. Lal Isua chuan a hung 14 chal rukah keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni ti a. Petera hnenah pawh Lal Isua'n, I naupan laiin i tai a inkheng a i duh na lo piang a i kal thin a. I lo upat hunah chuan i ban i phar ang a, nangmah i inkheng ang a ti lo. Midangin an kheng sak ang che ti. Lalpa fakin awm rawh se. Midangin an khelsak ang che i duh lohna lamah an kai ang che. Ringtu chu kan chhan loh kawngah hian a rawn Lalpan kan kawng min chhan sak tlat. Josefa pawh kha a uten an hek, a uten an sawisa, a uten an thla, a uten an zuar, a duh kawngah Lalpan a hruai lo. Mittui leh har em em kawngah Lalpan a hruai a, chu kawng chu Lalpan a chuaimawina kawng a lo ni tlat mai. Pathian in fangin awm rawh se. Aw, ka ngaihtuah thin a, Pathian rawngbâwl nan hian a, keini kan ti lutuk bik a hi kan ti fo thin a, Pathian hian a khawngaihna te a hmangaihna te hi, E khai, ka ti nasa tawh lutuk, ka pe nasa tawh lutuk. Tawk chin nei sela kan chang nasa awm mang e. A khawngaihna te hian tawk chin a nei lo va, a hmangaihna ten tawk chin a neih lo na tak hi amah kan fak theih na a ni a. Keini mihring chuan tawk chin kan lo nei a, sum leh pai pawh pek tawk chin kan lo nei a, em em a tih chin kan lo nei a, Lalpa chuan em em tih a nei lo. A neih zawng zawng hi an ngai pawn kan tan a phal a ni. Pathian hi vawiin awm rawh se. Tawp chin hi kan nei tlat nia, a mawi tawk te hi kan nei a. Kan rawngbawlna kawngah pawh hian kei chu heti te hian ka ti mai mai thin, ka Pathian chu hriat hian ka pawi min khawih ang. Kan pawi min khawih pha lo Pathian thu hi chu e kan lo hlimpui tak tak thei. Kan pawi min rawn khawih vat vatin Pathian thu hi chu kan hlimpui thin a ni. Pathian hi vawiin awm rawh se. Jeremia bukli chang thumah Juda mi leh Jerusalem te hnenah chuan Lalpa i Pathian chuan heti hian a ti, In lei khek chu leh ula, hling zingah te chi thei suh u. Juda mi leh Jerusalem te u, Lalpa tan in serh tan ula, eng thinlung serh tan ro a ti a, in lei khek chu let ula, hlim zingah chi theh suh u. I lei khek i hria em? Ti tur i hual te, sual tur i hual te, khawvel zawng chenna i hual zawng zawng i lei khek kha Lalpa Pathian thuin a tih mualpho sak hunah Van lam chi nung dik tak hi tih chauhin a awm thin a ni. Pathian hi vawiin awm rawh se. A pawimawh hle mai. Ka Pathian chu hian hian ka pawi min khawih em? Ka pawi min khawih pha lo. Pathian thu hi chu kan lo hlimpui tak tak lo. Ka pawi min khawih pha Pathian thu hi chu kan hlimpui lo thei lo a ni. Chutah chuan rah a chhuah thin a ni. Chuvangin, Savengtum chungah Lal Isua chuan ve a Savengtum kha chawimawi lo a awm ve ta a. I chungah tu nge chuang le? I chhunga awm chauh kha tawk lo, i chungah a chuan a ngai a ni. Pathian hi Pathian rawh se. Kan neih sum leh pai te malsawmna kan neih te hi kan chunga awm phawt chuan kan neiin min nei a, kan hnuaiah kan dah thiam tur a ni. Kan thu hnuaiah kan dah tur a ni. Kan chungah chuan Lal Isua hi chuang tur a ni. Jerusalem lam panin Savengtung chuan a phur ta a. Lal Isua kal tumna kawngah a hruai ta a ni. Vawiinah kan kawng zawh hi ngun takin ngaihtuah ang. Eng kawng nge kan zawh le? Nun ngaihtuahtu i nih chuan Pathian kawng zawh rawh. Pathianin a thlansak kawng hre turin tawngtai rawh. Ringtu hian tih tel lo khawngaihna vankai nun kan neih ngawt hi chu kan lo hlimpui rei tak tak lo. Keimahniah hian taksa rilru thlarau a Lalpan min phut, keimahnia Lalpan a mamawh, keimahnia Lalpan a duh. Ringtuin chumi hmunah a inlei buak ngamna apiang a, Lalpa aw a hre thar thin a, Pathian aw a hriat ve leh Pathianin tih tur a zirtir thin bawk a ni. Chuvangin i duh lohna lamah an kai ang che. I duhna kawngah nge i la kal theih? I duh lohna lamah Lalpan a kai ve tawh che em? I nun kha inchik rawh le. Zanin hian sual tan hun i lo ken zel chuan ringtu intimah la i hritia nun in rual a awt ang a. Kan lei taksa he Pathianin a mamawh angin Setana pawh hian hman a tum fo thin a. Ringlo mite taksa aiin ringtute taksa hi Setanan a mamawh zual a. Pathian lama ke kan pen theih lohna turin khawvel thil hmang hian min lo hruai ve fo a. Mahse, ringtu in a kawng dik tak a hriat chuan heta a lawk zawk pawh lo ni sela Pathian kawng a nih loh chuan a tan ngam thin a, a tuar ngam thin a. Chulai a tuarna ah ngei chuan Pathian khawngaihna taksa zawnah pawh thlarau zawnah pawh a lo chanfiah ve leh mi phian lo hian lawmthu sawisel lo hi a kawl thin a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuvangin Galili tui leh tuipui thi kan Bible ah a awm a. Tuipui thi chu luang lut a awm a, luang chhuak a awm lo va, a tui hi a rim chhe, a rim a chhia a, a bulah pawh hian an awm peih vak lo a ni. Galili tui erawh chu luang lut a awm a, luang chhuak a awm a, a thianghlim reng a ni. Hei hi kan nun tur a ni. Pathian atanga Thlarau lam malsawmna te taksa malsawmna kan dawn te hi a petu Pathian vek tana ringtua luan chhuah ve leh a aia tui hna chak zawk hi Lalpan a pe thin a ni. Pathian mi fakin awm rawh se. Chuvangin luan chhuah hun i tia ang kha Bethesda dil kha phone hun a nei a, a phone hun loah chuan damlo te zuk in hlim mahse an dam chuang lo. A phone hunah chauh an zuk in hlim a, damna a awm a, Pathian thu pawh hian phone hun a nei a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Min biak hun a nei, min mamawh hun a nei. Kha saveng tung kha Lal Isuan a mamawh reng lo. Mamawh hun te a nei a, ropui taka Jerusalem-ah a luh dawn avangin saveng tung a mamawh a nih kha le. Lalpan thlarau bo tam tak a man nan hian vawiinni-ah nang leh kei nun neih tawh tu-ah Lalpan eng nge min mamawh ve tih hi Ringtuin thlarau mit kan men a ngai ta. Ding leh vei a mi te sualin a phuar beh tlat te i hmuh khian i awm mai mai thei ang ni. Kan vei viau a ka atangin nge kan vei? Tawngtaina ten kan vei em? Damlo chu damlo bawkin a kan ngai lo. Midamin damlo a kan thin. Nun nei tawhtute midam kan ni a, nun nei lo sualin a phuartei damlo an ni a. Nun nei tawhtu hian an phuar i pherh sak a ngai a, an damlohna i kan a ngai si. Lalpa bawkin awm rawh se. Damlo an ni, thlarau lamah chuan a dam hian i kan a ngai a ni. A dam hian an mamawh i tihsak a ngai a ni. A dam hian an tu leh an tlakchham te i pek a ngai a ni. An mamawh ber chu eng nge kan tih chuan an saltanna ata leh anmahni phuartu phelhsak a ngai a, chu chu khawvel thil Hlimna te zirthiamna te mai kha a hmanrua ni lova, Lalpa atanga hmanrua min pek nge chanchin tha thunung van chahbi leh min pek hmang khan phelh turin Lalpan nang leh kei hi min ko tlat a ni. Lei ei phuar chu vanah phuar, lei phelh chu vanah phelh, phelh sak tu an ngai a ni. Zu in a phuar tlat mai a, drugs in a phuar tlat mai a, ruihhlo tha lo tak takin a phuar tlat mai a. He tur chuan kut a hman theih loh chanchin tha thuneihna a ngai tlat a ni. Chuvang unaute u, kan hna tur dik tak hriat hi a va pawimawh tawh em? Khawvel mi chuan khawvel hna, khawvel mi chuan khawvel thil. Pathian mite chuan Pathian hna kan thawh a ngai ta. Kan duhna kawng chauh a ni lo, kan duh lohna lamah Lalpan min kaih a tul ta a nih hi. Chuvangin Peter hnena Lal Isua thuchah hi I naupan lai khan i tai a inthleng a i duhna apiangah kal. Vawiin nang leh kei hi nun nei inti si hian kan duhna te kan la ti hlawhtling zel em le? I chak zawng te i la ti hlawhtling zel em le? I ngainat zawngah te khan i la ti hlawhtling zel nge? Pherhsak tu i neiin i duh lohna lam an kai ve tawh che em? I naupan laiin i taia inhrenga i duhna lam apiangah i kal a. I lo upat hunah chuan i van i phar anga midangin an hrensak ang che nga i duh lohna lamah an kai ang che. Chuvangin zan inah ringtu i kawng kha chhut hmun rawh le. Nangmah duhna leh nangmah ngaihdan ramri chauhah khan em ni i Kristian nun kha i hman dawn? Lalpa a hlawkna tak tak tur chuan kan ngaihdan ramri hi kan pel a ngai tlat a ni. Pathian mi bawkin awm rawh se. Ka duhdan ramri hi ka pel a ngai, ka ngaihdan ramri hi a pel a ngai, ka hmuhdan ramri hi kan pel a ngai. Khawnge, hengin kan duh ang khat ang. Naamana pawh kha dam duhin Samari ramah a va kal a, Suria ram a awm a ni a. Damna chang tur chuan an ramri a pel a ngai a ni. Selasi kem-ah hian vawi tam tak kem vawi tam tak kan hmang tawh a. Mi tam tak ten nun an lo hmu a, an sual an kalsan a Lalpa kan fak hawp a, kan hlim tehlul nen. Mi tam tak chuan anmahni ngaihdan ramri hian pel ngam lo va, anmahni hmuh dan ramri hian pel ngam lo va, a hlat lo tehlul nen zu thleng ngam miah lo a le. Naaman a thladam tur chuan an ramri Assuria ramri kha pelh ngam a ngai. Lalpa fakin awm rawh se. Ka ngaihdan ka hmuh dan ramri ka pelh loh chuan thlarauah ka dam dawn lo. Thlarauah hian damna a awm a, drugs te, zu in ho te, zu ngawl vei ho te hi doctor te tih dam chi a ni lo. Vanlam doctor Lali Isua chauh an damna a awm a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Damdawi injection chi an ni ve lo, damdawi mumah enkawl chi an ni ve lo. Vanlam damdawi hian mamawh tlat mai a, ngaihdan an lo nei ve leh a. An ramri hi pel ngam tep lo. Pai bawk bawk chung hian e an ni harsa te kal sual an hian rawn ti ve leh a, thaw hi veng lo sin. Naamana kha Suria ramri an mahni ramri a pel loh chuan damna a awm lo va, a damna tur chuan an ramri a pel a ngai. Le zawlnei hnena va thleng i ti mai ten a tawi zawngin zawlnei Jordan lui a vawi sarih va inhlim la, tichuan i lo thianghlim ang a ti a. Kan biakinah pawh Pathian thu tho a lo kan sawi, enge sa ta kem kem ngai? Naamana hi kan tam ang nge? Kan ramah pawh a bana lui te phar par lui te a awm lo em ni? Chutah chuan i inbualin ka inti thianghlim thei lo em ni? Jordan tui a an ngaihtuah a, an ram tui aiin China hre tlat lo. Selsi kem a ngai lo. A hetah pawh Pathian thu a ni kan sawi, hetah pawh chanchin tha a ni kan sawi tih hi Naamana hi kan tam awm mang e. Tha ve, mahse kan dam chuan loh chuan a vang hi kan ngaihtuah ngai. Lalpa fakin awm rawh se. Eh, kha, heng te hi kan chanchin alawm le. A thin a ur lutuk mai, eh, chuti mai maiin ka dam dawn em ni? Ka lu chunga kut a rawn nghat anga, ka phar laiah te min rawn khawih anga, a Pathian hming a lam anga tawngtai a ka dam dawn emaw tihna ka nei. Chu luiah chuan ka dam ang maw? Teuh lo mai ti a, a inpawt her ta a, a hawng ta a, a chhiahhlawh ten an um zui a, tawkfang chu a let a ni. E, zawlnei thil khirh tak tih tir che sela i ti tho dawn lo. Engah nge chumi awlsam tak chu i tih mai lo? Hei leh chen pawh i kal tawh lo. Ni dawn tak a ti a. A tui a han ngaihtuah khan e, an ram tui ai khan a hre tlat lo. Hei tak hi ni unau te u. Kan ram hian a kan hriat a van pawimawh e. Kan biakinn ah pawh keini ho ah pawh Pathian thu tho lam kan ngaihthlak tih hi a dik reng. Amaherawh chu Lalpan mal a sawm hi a pawimawh tlat a ni. Pathian chu fakin awm rawh se. Sawi eng angin mawi ang ang mahse Lalpan khi a ka thiam mal a sawm loh chuan damna hi a awm thuam miah lo. Chuvangin Naaman a phar dam tur chuan Jordan lui thlen a ngai tlat mai a, Jordan lui thleng tur chuan zawlnei thu a awi a ngai ta. A tui kha damna a ni lo, zawlnei ka a thu chhuak kha damna a ni. Pathian hi fakin awm rawh se. A tui lam hi a, a tui lam pang a chan lo lai hi kan awm leh a, a tui lam a thupui lo, zawlnei ka thu kha damna a ni. Naaman a kha a duh lohna lamah a ni a damna awm tlat. Pathian ni pawhin awm rawh se, i duh loh nan kai ang che. Unau te u zaninah chanchin tha dam lo kan awm em? La piang thar lo in awm em? Nun la nei lo in awm em? Pathian thutak la changfiah lo in awm em? I duh lohna lamah hian a ni Lalpan damna dah. Ti Pathian thu a hlawhtling tur chuan kalsan ve a ngai tlat. Kan inlam te kan dawr te kan kalsan ngam ve loh chuan min pek hi a hlu lutuk a, kalsan tel lovin Lalpan a thu min hlawhtling tir ngai lo. Chan ve tel lo reng rengin Pathian thu a hlawhtling thei lo. Chuvangin duh lohna lamah, kan duh lohna lamah hian Lalpan kan thlarau tan damna a lo dah a, chumi hretu apiang ten Thu tak lo pawhin duh lo chung chung pawhin an kal a, Pathian na lo man mai thin a ni. I duh lo na lamah an kai che. Lalpan kan zah tan thu te mal min sawm sak ang che.